COVID-19 kai chu Mizorama hmuh chhuah belh zel ania mi som pahnih hmuh chhuah ni hnuah nizan hmasa lama Delhi atanga ron ho aizawl lama pakhat hmuh chhuah le ania nizana lunglei mamit le saitwal district a pakhat theuh hmuh chhuah thar hani le boka hengmi te hi hmeichhia kumsom pakua kumsom hnih pahnih le kumsom li pangami te ania Mizoram chunga hrikai som pasari kan neita tinania quarantine center re ro chu ala pe lo thungane hrimu chuata ka wanga in che khol tum kanom ngal chi aboka kan hlau le tranta ninalang tundin huna hrikai hmu chua zongjong chu chok lu vek kalania tual chunga ala lu lo wangin aponga taka lo hlau ngot kha omzia hom chuang lova alo lut tur kan vena kha athok thaviau jok tinani hrikai hmu chua to naram le state danga po hetiang hi bul antran danania quarantine center pelova he hri hi dan thei chu thil poimo kan him le him lo in nga na anita chumi tur chuan kan la inpeih chi alo ni te poin halangane health minister in press briefing anei trum khan covid-19 en kol na tur khol rt pcr chu pali nei bel dan ngai tua ani thu asoya a en dikonga kanin dai lo ti alang chiang ngal hle hei hi aboi thak lai ber chu hanita aleina tura min phalten cheng noi somni pahni te meu mai an han tho te kha mizo mi puitan chuan kut ben na tham ani hial ome juni thum tholenia khan secretary to the government health and family welfare chuan thupe ka ti chuak boka in khung sanna po hetia akai hmu chua anita ka chuan confirm khurzual don ta nina langa athupek ti chua chuan covid-19 chu khotlanga leng mai thei hania wangin state pon atanga lo hote chu atam theyang ber rt-pcr endik na mangin endik turania sample lak dan turte ti borvelani apoi molai apoi ni na hi kan chiarange quarantine hmuna hian ni som pali chung om turani hemi chung hian rt-pcr test result achuak man ngei turania amai ro chu ro kholna engemaw wanga hemi chunga test result chuak man lo om palani chuan quarantine center bl2 health officer 10 principal director te beronin anrel felang tinia kan defense line a kan panna lai chu health minister thu soile health department secretary te thu chhuwa tang hian alang chiang ta ne tundin hmuna chuan thri hi khotlanga adar theina rem chang ala tam vak lo niin halanga quarantine center ro chu ahim lo ta hle ron ho turte lo khung sang turin quarantine center kan siam sa in hadai lova ko shan hall kan man bela state pon atanga anron hotak zung hnuwa phei chuan kan dol zo lo tur kan in seng lut ta tinane amun ma buaina kan la nei lo kan ti mai thei ma se quarantine center a omte rt-pcr endik na chhuah hun chu ni som pali emo a ayat laya ani theya ron hote chu kan endik seng talo tinane quarantine center a omsa te chu soilo aron ho hlim te din mun hi chiang zoka hriat ngal thuai tur ani lain chu kan dol zo talova zmc a kan endik na khol nei chun chu belangai ta hle tinane hripui hmu chhuah anita ka district sangsanga quarantine center a contact tracing nein anbul hnaya om theyang te chu an sample thon ngal vek ania akai hmu chhuah po anom bel tareng nina langa quarantine center a omte hi atam thei angber po nilovin an zawaya endik ani lo phei chuan kanin khung hran na hian an lo in kaidar palanga hotspot zone a achuak mayang ti po thillom thei ania chuwangin arang theyang bera andin hmun hriat chu kan mamo ta ne state dang atanga hruai ho kan dol zo lo tur kan phur ho a ti sual kan nei ti chu thil chiang ani bokane red zone atanga ron ho tur dang maharashtra lamin mizoram an ron pan le me kania quarantine center hi hrikai an hmu chuatak zela chuan aron ho te hian om an huphurin alo om sa te poin lo donson an chak vak lo thei viau donin halanga tuna kanin thiar lu dan hi chu arang lama ennon angai ni te poin halangane quarantine center a om te hi so huat viau ma se hetia district sangsanga kai hmu chua ani tak zela wangin an thla phang hle don ti chu hriat sa ania then khat phun chiar deuh te po anril ru kha wanga te po ngai sak daila a thome nem theidan thaber chu akai le kai lo hriat chian wat tania ni som pali thlenga ngak pol ni chu acha kom lo viau mai the ne quarantine center a hian film khura tula
thlamuan an ngai tak zet bok ti hi hriat tel a thawame bus a phur tu driver te po kan thin hrik nga lania heng hri an hmu chuana quarantine center a thok tele an ompui te phei chu kan thin hrik ngei don ti hi thil chiang sa ani boka hria wanga in thliar na hi omlo hram sela chuan haduam hle ending na result rang taka chuak ngal char char thei chu film khurna pialama kan mamo hmasa ani ta chiai lo le photang